Paula hian a fuih a, Inrin tirh lai khan chutiang mi vek chu in ni. Mahse, kha kohna kha ngaihtuah nawn leh lo a ti. Kohhran hi misual leng lo kohhran a nih chuan kan din chhan hi kan hloh tawh a nia. Hetah hian misual te an rawn thleng ang a, chumi taka chu kohhran hian kan zawng chhuak bawk a, hei Spring Fest te pawh kan buatsaih kan tum chu Pathian la nei lo hre lo te kha Isua Krista'n hriat ve theihna turin an hnenah thuhretu nih kan tum a, kan hnenah pawh lo tel rawh se. An fel avanga tel, sanitized version, kha ni lovin, an ni ang ang, i awm anga lo kal, kan awm anga lo kal, Krista'n a siam thar zel, a chhandam te kan ni. Chu chu Korin Kohhranah pawhin a lang em em a, an tha sa lo, nimahsela chhandamna lo chang tawh an ni. An culture khan la kalsan tak tak lo, mahse kha kalsan zel, thang lian zel an rinah thang lian zel turin Paula hian a fuih a ni. Kan kal zung zung ang kan tih kha. Chuanin Kohhranah hian kum khat leh thla ruk a awm a, tichuan thu a sawi thin a. Mahse Juda ho khan an ngaih thei lo vangin Paula khan a puan a thing a tiin kan hmu a. In thisen mawh chu in chungah awm ang. Tunah chuan Juda ho zingah ni lo Jentail te hnenah chanchin tha ka hril tawng a ti a, chanchin tha a hril tan ta. Chumi tang chuan i kan hriat theih tur chu kha Kohhranah khan I Juda ho chauh ni lovin Greek mi te pawh tam tak inchawhpawlh kohhran kha a lo awm ta a ni. I Tichuanin, Paula te kha kum khat leh thla ruk an awm hnu khan Priscilla, Priskili leh Aquila te kha a hruai a, Antiochei lamah khan i kal ang u a ti a. Korinth kohhran chu an chhuahsan ta a ni. Antiochei an kalnaah khan Ephesi khua an chawl a. Ephesi khua an chawlnaah khan mi pakhat a hming Apollova an hmu a. Apollova chu Alexandria, Aigupta ram atanga lo kal, Pathian thu hre em em mai, thutlung hlui atanga i Isua kha Mesia ni tih proof tu ni. Juda ho khan an ngaih thei lo em em a, mahse mutan pakhat a nei chu Johana baptisma chauh a hria. Chu chu Priscilla leh Aquila khan an ko a ni, an ina leng tur an sawm a, chutah chuan an hrilh chu Thlarau Thianghlim baptisma chungchang an hrilh a ni. He mi te nupa hian tangkai ti rawh u, an chanchin kan hmu reng mai. Paula pawh an lo mikhual a ni, hospitality an pe. Tin chu bakah Apollo pawh an zirtir a ni. Aquila chauh kha ni lo, Priscilla kha theihnghilh lo tur, SDMHC ho kha maw, kan Mahila ho kha in pawimawh em em a ni tih kha kan kan sawi duh nih chu. Partnership a ni. Rawngbawlna hi partnership a ni. Hei Muslim zingah kan thawk a, Muslim hmeichhia burkha ha phei chu an hnenah hian thu ka sawi tur lo, a thiang lo. Saudi Arabia te Middle Eastern countries ah hmeichhia mipa nen chhuah phal lo, a chhung emaw a pasal te emaw nih loh chuan. Chuvangin mission hi partnership a ni. Tin, kan fapa vang hian mi tam tak hnenah, mi tam tak thianah kan siam mek tih ni pawh a sikul a sikul kalpui kan han thlah a, an nu leh pa te nen kan in kan in enge kan in hmelhriat a, birthday lawmah te min sawm a, khata tang khan Pathian thusawina chanchin a awm thin. Chuvangin mission hi chanchin tha hrilh hi partnership a ni. Mipa chauh tih tur pawn lo, Priscilla leh Aquila, Priscilla leh Aquila, Aquila tih kha lo chhinchhiah ang u. Tichuan, Apollo-a chu i great orator, thusawi thiam lutuk a ni. Tah chuan thu kha sawi a, Ephesi atang khan Achaia ramah an tir a, Korinah khan a va awm ta a ni. Korinah chuanin i rawng bawh a bawl thin a, Paula leh anni ho kha chu a hetah Antiochei khua an let leh ta a ni. Chu chu story kha a ni a. Amaherawhchu a hnu rei lo te ah khan Chloe chhungte khan Paula kha lehkha an va thawn a, problem an rawn hrilh a. Chu chu i vawiina kan zir tur thupui pawh kha a ni, Kohhran a inthenna tih kha. E, nge ni ta mai, Chloe chhungte zing atangin thil ka lo hria hei, a thenin Paula pawl ka nen ti, a thenin Apollo-va pawl ka nen ti, a thenin Kifa pawl ka nen ti. Kifa kha tunge kan zawh khiau ang aw? Pu David, Kifa kha tunge? An ti. Petera. Petera, a van dik em Bar Jonah kan ti dawn man ka ri. Thlarau Thianghlim in a hriat tir che ni han ti deuh luat eng kan tum deuh. Eng pawh ni sela, Kifa lungpui Greek tawngin maw Kifa, Petra, Petera. Thenkha tirhkoh Petera zirtirna hi ka ngaisang ama Paul ka ni. E ni lo, Paul a ka hmasa ber a ni, kei chu Paula lamah ka chang. No, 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 Apollo hei evangelist ropui lutuk chu vai, kei chu Apollo va Paul ka ni. A van nuam ham ham em. Group ah ten in then vel a niang. Tunge ti tha zawk? In kohhran nge tam kan kohhran tih vel kha maw lo buai tawn tan ta ni. Kan in ang deuh in kan hria nan ti ringawt i evangelist pawh hi i competition awm ve ni chu hei UPSC ang vek hian kan kal tawh in ka hria i competitive exam ang deuh hian e i thu i rawngbawlna exam nge i dang maw. Engzah nge pumna tam ke bai engzah nge kal tih vel khawvel pawh a teh hian kan teh deuh thin a ni competition ang hian tiraw in kohhran member in tam zawk em e kan tam zawk asin e nangni helama in tam keini helama kan tam umm kan chhiar thin a khawvela competition kha a awm thin a ni mahse enge essential enge pawimawh ber chu chu kan hriat mai thin a ni chuvangin kohhranah hian inthenna a awm thin a kei chu Unitarian ti ta maw? Kei chu Baptist kha mi kha a awm nasa thin. Hei hi tuna thil thar ei pawh a ni lo. Hman atanga lo awm tawh kha a ni. Chu chu Paula hian a address a ni. Chuan hemi chungchang hi bung khat chang sawm atanga 70 ah te, bung thum chang khat atanga chang 23, 23 pumpui te, bung li chang ruk ah te Apollo van chutiang chuan a ti a, keiin chutiang chuan ka ti. Tunge kan nih? Pathian chhiahhlawh mai kan ni tih kha Paul hian a sawi nawn tuk tuk mai ni. Chuvangin vawiah hian ngun takin he lai thu hi keima theory ni lo hi Pathian thuin a sawi hi kan ngaihtuah tan a tulin ka hria. I thil ziak hi tel chu kan chhiar theih chuan lo chhiar lo a ziak ang pawhin ka chhiar chuang lo kei pawh rilru a lo lang ang kha ka sawi pawp pawp mai. Chuan I kha Paul ava chanchin kan sawi Kohhrana inthenna hi engati nge a lo thlen thin? I a method ah nge kan buai a foundation ah a lungphum ah tih hi inzawh tur thul tak niin ka hria. I nangni chu in inkhawm in chair ah in thu, nangni chu in inkhawm in chhuat ah in thu, pheikhawk in phelh, then in phelh lo, pulpit hma ah thlalai in ding em? Ding lo ve. Pulpit hma zai pawl an ding em? Ding lo ve. Pawn in veng em? Veng lo ve. Kohhrana inthenna hi eng nge tinge lo thlen thin? Thil chhan hrang tam tak a awm awm e. Mahse, i kan rin dan leh keimahni inhmuh dan hi chu a foundation chu kan ti dik vekin kan hre si. Chu chu Tirhkoh Paula hian a rawn sawi nawn leh a, I bung thum chang thumna atang hian kan chhiar ange ama thu ngei hi. In la tisa mi hle mai. In zingah in itsikna leh in erhna a awm chung chuan tisa mi, mihring taka la khawsa in ni tihna a ni lo vem ni? In zingah kei Paula pawl ka ni, kei chu Apolova pawl ka ni tih te in la awm chung chuan in tisa mi hle tihna a ni lo vem ni? A nih leh Apolova chu tunge a nih? Paula pawh chu tunge a nih? Inrin theihna tura rawngbawltu mai an ni asin. Chu pawh chu Lalpan a pek ang zelin an thawk a ni. Keiin ka phun a, Apollovan tuin a chawm a. Nimahsela Pathianin a chantir a ni. A chantirtu Pathian chauh lo chu a phuntu leh tuia chawmtu chu engmah an ni lo. A phuntu leh tuia chawmtu chu Hna thuhmun thawk an ni. Bungthum chang 11 ah lungrem tawh sa lo chu tuman lungphum dang an phum thei ta lo. Chu lungphum chu Isua Krista hi a ni. Kan Kohhran ho lungphum chu Isua Krista hi a ni. Kan traditions te kan tih dan te hi a ni lo. Isua Krista hi a ni. Kan hriat chian a va pawimawh em? Hei hre lo te hnenah chanchin tha hrilh turin kan chhuak ve a, tling leh tling lovin. Kan chanchin tha hrilh turah hian e nang chu Baptist lo ni rawh, Methodist lo ni rawh, Seventh Day lo ni rawh, Presbyterian lo ni rawh tih kan sawi thei lo, sawina hun pawh a ni lo. Enge pawimawh ber? Lungphum a pawimawh ber. Chu chu Isua Krista a ni. Chu lungphum chungah chuan a thenin rangka chak ten, thing ten, mau ten an lo sa ni mai hi a kang vek dawn a ti pawh. A la kang fai vek dawn. A chhan chu a pawimawh lo. A pawimawh chu lungphum kha tu nge tih kha a ni. I tui zawng chu a dang ang. Thenin solfa kan zuk kan sa duh. A thenin zai lengkhawm hla kan sa duh. Mahse lengkhawm hla hi vai ho chuan sa thei vak lo. Arun chala pawh i music teachers kan tir a hei kohhran ho te pawn khawng deuh takin do re mi fa kan ti dawn a mahse tar zawna do re mi fa zir ang te chuan do re mi tih vel a han chhuak a ni. Tar zawna film kha naupang ho chuan hre tawh lo vang. An han sa ta mai chu do re mi ah khan a chhuak a ni. Khawng taka zaitir kan tum kha an thlarau rilchanna chhuah tak tak chuan ngei ngei thuk ah bawk khan an let leh. Mizo pawh chutiang tho khawng taka sak kan tum kha lengkhawm zai lo chhuan chhan chu kan thuk nem a ni. Kan hrethiam em? Kan duhzawng kan taste kha inang lo ni mai. Denomination te pawh a lo awm sawisel vek tur pawn lo. Kan thianpa chuan Rev. Chris Banden-a chuan a ngaihdan min hrilh chu i enge supermarket an bo hi ni a ti a. Consumerism ah khan consumerist society a lo ngai lo ula. Ka bul hnaiah Walmart supermarket a awm chuan sawtah Gurgaon ami ka va kal kher kha ngai lo. Kan hrethiam em? Ka tana convenient a kha lai khan ka lei mai a ni. Mahse sawtah Walmart ah khan ka duh a awm kha chuan ka va kal mai a ni tiang zawngin. Mahse kan biak a. Kan lungphuma chu Isua Krista a nih kha pawimawh a ni. Hei kei pawh i Melbourne a kan thlenna bulah khanin i Anglican Kohhran a awm. Kan va inkhawm ve mai. Isua hming an lamna chu kan inti tlang nel em em a ni. I Pathian hming an lamna kha chuan enge kan mi leh sa te ang kan ti kan inkhawm pawp pawp mai. Eng deuh chuanin i Baptist background ka nia. Oxford ah baptism ka va zawng chhuak teh hnuai ka unau te ka ti ka va kal ve ni. Mahse ka duh ang khan lo ni mang lo an lo thiang zau lutuk a, ka bul lawkah Anglican Kohhran nung em em kha awm a ka inkhawm mai. A hming kha a pawimawh em ni ti rawh u. Kan tuma chu Bible ah an la innghat em? Isua Krista an la innghat em? Paula Paul Kefa Paul A pawimawh lo. Chu chu Pathian thuin min zirtir hi ni tih hi hriai la van pawimawh em tiro. A phawp vuakah hian buai lo vang u. Hemi tuam mawina hian a chhungrilah eng nge awm, a foundation ah eng nge awm. Chu chu pawimawh zawk. Vanramah hian kan intir hrang lo vang. Isua i ring em tih zawng hi kan chhan tur a chu. Kan sawi ta duah ni chu. Pathian chenna in In chu in ni tih leh Pathian thlarau nangmahni a cheng reng tih in hre lo kan ni. Mi tu pawhin chu in chu tih khaw loh chuan Pathianin a ni chu an ni chu tih khaw lo ve ang. Pathian chenna in chu a thianghlim si a, chu in chu in ni e. I sawi danglam deuh hian tum thin a, mahse a ni ang ang hi a ni e. In i ni, Pathian chenna i ni. Concrete te Thingtea sak biakin mawi tak tak a chung zuma cross dah kha a sawi na a ni lo. Nangmah kha Pathianin a chenna atan a duh che. Chu in chu Thlarau Thianghlim chenna turin Pathianin a duh. Chu zawng chu sawi na a ni. Tu pawh lo kal se Sangu ai lianin thenawmte biakin ai lianin an tih chuan a ni lo. A sawi chu hei keimahniah hian An hnenah ka cheng ang, anmahni a ka awm bawk ang. Pathian bawkte chu kan zingah lo thleng ta, thupuanah pawn la sa chu chu. Thu chu tisa lo chang, thu chu tisa lo chang kan zingah lo cheng ta a, puanin a lo kaih ta tihna a ni kan tih thin kha. Pathian hian keimahni a chena tur a ni, chu in chu nangmahni in ni. Thlarau Thianghlim i nei lo chuan i thi a ni. Ezekiel-ah pawh kan hmuh kha, chu zawng chu ni. Vawiinah hian i thil thawn lam turin em ni lo kal? Mahni kha chuan kha i Mizoram House kha maw thil thawn in pekna a ni kha. A remchang em a inkhawm te an kan ti. Mahse engvang nge kan lo kal? Isua Krista ni lo chuan kan meeting hi awmzia awm lo. Isua Krista ni lo chuan chu chu a pawimawh lai ber chu a ni. I Kohhran hi thih chhan tlak a ni ka ti lo a. Heti zawng hi ka sawi ang in aw ngaithiam ula. Kohhran hi thil chang chhan tlak a ni lo a, missionary ka inpek chhan hi Kohhran denomination vang a ni lo, Isua Krista vang a ni. Amaherawhchu chu a taksa Kohhran khan min tir a ni. Chu taksa leh a lu inzawm tawh lo chuan a thi tawh tihna a ni. A lu in a hruai lah hian kan Kohhran hi a la kal zel ang tih lai kha a pawimawh a ni. Kohhran a i lo tel avang hian Kohhran kha i rawn favour ta viau a, thil kha i rawn tihsak, i khawngaih a tihsak a ngai suh. Khawngaihna avangin Pathianin a tel tir che a ni. Kut lo uang thuang ka ti ka rilru in he thu ka chhiar laiin kut lo uang thuang tih ka rilru a awm a, kan chhiar lawk ang e. Bungli chang ruk atanga chang sarih, Unaute u, heng thu thu ziak chu khum suh u tih hi in zir theih nan kei leh Apollo-va hi in entawn atan ka han intar nang a ni. Tumain pakhat chhunga pakhat in thlauh thlak loh nan competition a ni lo, evangelist te hi maw competition a ni lo. A sawi thiam zawk tih lampang a ni lo. I collaboration zawk a ni. Khatah nang i hmunah kei ka hmunah kan thawk ho vek a ni. Kha kha kan hriat a ngai. Kohhran hrang hrang te pawh hi nang i hmunah kei ka hmunah theih tawpin Pathian ram thlenna i thawk ang u. A ni lo a, in kohhran an zai hlim zawk tih vel mai mai hi ni lawm ni Mizoram ah kan buai thin ka tura Christmas velah en hlim lutuk an ni chu tih vel mai mai. Tirhkoh pawl hian hre chiang lutuk Apollo-a leh Paul-a te Kefa te kha an thawk ho vek a ni. Chutah chuan heti hian an sawi, Tuin nge? Midang aia danglam bikah siam che. A thlawna in dawn tih loh eng nge in neih? Chuti nih si chuan i dawn ni lo ang maiin eng tizia nge i uanpui? Kan inah sawn lo kal ula, keima theihna leh ka phu reng vang ka neih pakhat mah awm lo. Pathian khawngaihna vang ka dawn vek a ni. Zan khat thil thuah ka chang vek thei bawk. Vawinia hian hausa deuh te kan awm em? Kan ta, kan ta bil, kan kut kawi kan tho chhuah liau liau, kan duh duh kan tih tur emaw kan ti ang. Mi a tih hi zanah aw kan hre ve palh tih a awm a ni. Engkim hi khawngaihna a ni, khawngaihna. Tirhkoh chuan khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a ti a, hmun dangah lehlinna chuan khawngaihna hlir, khawngaihna hlir tih a ni. Kan dawn loh nge kan neih? I dawn loh nge nei? Ngatinge thil thawn pek dawng si i lo intih theih ve viau? Chu chu Pathian thuin min zawh a ni. Sawi ho tur te. U Rema kha sawi ho chak deuh ni kha lai khan ka bik a. Tikhan panga a awm a, i ka in lo chhiar tawng a bu a awm bawk a. A bua khan lo en ta ula i Pachuanga tawitein bul tan sela mi an in ngaihtuah chhungin a duhtu hi rawn sawi sela. Pahnihna, pahnih ka ka tih belh hi kan chhiar anga Delhi Mizo Kristian te leh Korin lehkhathawn hun laia Kristian te hian in anna lai kan nei ni hriam. He lehkhathawn hi kan tan a tangkaina thenkhat an sawi ho teh ang. Pahnihna, Kristian te zingah chhan hrang hrang avangin inthenna a lo awm tawh thin a. Denomination te pawh hi tulin pawimawhna leh tangkaina tak pawh an nei ngei mai a, nang lei chhungte tan engtiang chiah pawimawh nge a nih ve? Panga zingah khan duh duh sawi theih tiang aw.